chỉ bay lệ vek ule zai kan ngai thlang ma in a soi fi na toy te kan da lo chuan zo na tam don tlata chu wangin soi fi na kan han da lok don ani tuna zai kan en tur te hi Kawrthah Kohhran Naupang an ni a Kawrthah Kohhran kan ti hian Kawrthah khuwa hian Presbyterian Kohhran pathum a oma Kawrthah Kohhran te Kawrthah North Kohhran te Kawrthah South Kohhran te an ni a tuna kan ngai thlak tur hi Kawrthah Kohhran ti achu ani a pastor thut mun ani Kawrthah Kohhran hian August ni som paruk le som pasari khan lakut puyan manga tuna kan ngai thlak tur Naupang ho hi Naupang chawhnu inkhawm ani a pathian ni zan August ni som pasaria an zaya pathian ni chawhnu inkhawm bana zana an lasak tur hi an en nona second som ni pakwalek hi an zirtir tu ten video nan lo lak saka hei hi a viral na sa akhani a chu kan en ma sa anga chumi zo pathian ni zana an zai a full hi kan da zui don ani an lasak hi puwan moi hla zairu lalpa fakin ti khani a hlapuite kan ti an khani kha zan lama tana anin buat sai na chu ni a tuna zan lama an zai a vain a fulin ngai thla zuila